le clear tu te chi bai ule tun huna hian LR Vision chuan special report kan ron buat sai le dona kan hriat theu angin Tualpui Nula lal hlim moi kum som hni pahnih vela upa chuan azin konga to sual rap thlak tak mai atok ani ti rampumin kan lo hreto a ti chuan social media rang te alua chanchin thar rampum huap te po alu ani ti kan hria ti chuan a khonei tu te khozol media te chuan he thil lo thlen dan hi chip chiar zawka zir chian duna alo omta ti chuan phak ang tok tokin kan han zir chiang ania engwangin nge kha to sual kha alo thlen ti tele he kut thak tu pa hian eng anga kut lo thak mai nge ani dan te I anupui ni lo zawk kut alo thak mai dan te a hai ti ang zonga tlang thang ang chi zong a po kha enge ani chi ti kha kanon bi chiang don ani tuna hian kha to sual to na mun zu chi veng pu eng moi te ina kan han kal sila report ilo ngai thla chun zom lokang ke hi lo thlunga kan ni a puang moya pa panang pong ber kan ni a tuna kan thil ton hi kim chang to kin han se don ni a tuna kan thil ton hi abul bera chuan tuna mi kan naw lel moi hi tu te hi Tualpui train dul te a anu bula chukhlak tum an ni a thian pa in ron thla chuan zan dar sari bor ni zamasa zawk dar sari bor ber khan an thlenga heta choten ean ei kham nuwa dul te a chukhla turin ein bo se a chuan chuti la chuan thian pa hian amak sa te hina wangin azulak tira chuan chumi nuwa akut kora thai ngil la chu mi zu tlong ngai sak le tin azukal tir le a chuan chumi zukal le chu tlen na rei do chuan kan thenom nu ulali hi a hoi hu maya ka ngai thaleng ka zu ena ka zu dak thla kan nau lan teilin dai hian puteron tlan te hei a thina sania atia tin ka watlan phea ani chu lo thlureng to chuan kan han boss kan boy soma chumi nu mi dang arong kala chuan he lama hian atlane ti in mi dang alo mu tu te khan oma kan ba uma ra chu kan ba phaman lawa chuan kan let phaya len limoi chu in chu te kan zon nu tin kan bu puya chuan dam do ya te kan chuk khak pui a chuan theng kan bu puya tuna athil thlen chan dan pera kan hriata a hi chu ka u hi rosang Elizabeth rosang kimi ani a hemi annu pa hi ain hawa ain hau na kara ko hi an pa lau tlan chia si an pa in aron zonga chuan ni alo bir wa alo chang kom chaka kan thenom ko huang nu tin hoi khen lo changa chumi a glove zula le tu azukal le aron chok chho le chia chu ka u moti in anupui moti in ku da lo thak ta mai ya thil hi chu ka han to dan chu ni tuna bona kan to chung chang a hian tinge ani anupui ni lawa at kuda thak tak mai ti te po zona om theya mani ni pui te po tinge he thei ti te po zona om theya hemi chu chang a hian tuna kut an thak na lai takhi a thim a zan thil te to a tin kan naw do ti hian mu te lo tu ma chuan ani lo thin rim be to ne na ro chang kha zu alo kam nam deuh ne khan a thin rim khan ani pui motin kuta zu thak mai tanin hi athil ni dan tak
ani a tin ama hi ka man dan tak hi ama in an nu pa hi an loin hau ve zo tin hena boruak te alo nei ve deuh in nen chu police ten an rin zone chu tu na hian ama an mana ama hi ani tin an rin zo an mana chu an rin hel mana ama an zo chiang ani point in zep lem lovin ke ma ti ngei ani tin ain ponga tin tuna athil ti chana hi tin zona pom le me the hi am nu pa inkar in ti thiam lo pe lama ama hian kan ti hi ka thadanga chuan ke ma po kai ti hlawang ti ril ru puin tuna thil hi ti ani a tuna kan thil ton a hi chuan tuna han sei le lok nga aron hei dan tak hi duwa de hi tian ina akut kor zela a chok le chia kan kot kai chia nia mui alo tuama ani kan kom chak che lo chang thim bok si de khan an pui motin azu thlan tha azu phuta zu thak ta mai ni ngam sia helaya alo hum sa tu te na an sei dan chuan amar chu alo mu tu te po hian tunge ti chiang takin an sebik lawa thim jing te ani wangin amar chu sei to angin borok te lo nei to wangin an nu pa te lo khiano nen police an rin zone an jin hel an jing hela jin hel line an man to pa tin ani in zep lem lo in aim puang boka thil ani dan tak asoya an pui hi ka thadang kai ma po kain that ang ti in thil hi ti ani ber chu ani an report thei tok chu ole khatiang kha ania khami zan tho tran zan uai me dei zan dar sari le chan ve bor vela thil khen dan chu kan han ngai thak tak ang kha anita ti chuan he thil khotlang beng alo thlena boruak te anon so san chho ta ka khan eng angin nge NGO te beng a thlena eng angin nge ma an lak ti kha kan han thlir chunzom le don ania ti chuan tualpui welfare lampang te ril ru le ngai dan te eng angin nge he mi chungcha ngai hen ma an lak ti kha pu ke singur biak zuala te a chen na ina kan han len chil le an thu le la in lo ngai thak chunzom le photang u ole hei nula lim omi tualpui nula fel tang mai tualpui branch MEP ale tualpui branch wai me member ni kop ve ni a juni som panga jana to sual a to chungchang a hian khozola tualpui welfare committee ten engangin nge ma kan lau veng ti ganan clear thuak ka ti chuan nimin juni som paruk thole ni khan tualpui tangin he nulal limoi to sual to chungchang a hian tualpui branch MEP le tualpui branch uaime le an VC te kai hruaina in kotlang ayo anon thok tha a ti chuan khozol lo thlen hian chundar som pakhat le minute somli panga som pana khalle chan ve le som panin kar chowela anon thlen thla a ti chuan an lo thlen ma hian khozola tualpui welfare committee suai tu ten nulala himmoi harsanna to sual to chungchanga tualpui khotlang khoi tu ten local don ani ti ria in khozola kan join VC suai tu te tin khozol group weme suai tu te le khozol join weme suai tu te kan lo belo ka tualpui tangin khotlang suai tu te vanduaina lo thleng chungchang local turan ni thu te kan han sila ti chuan khozol join VC suai tu te
khozol group we me shuai tu te le khozol join we me shuai tu te chu khi lai pu e chi chair luna Tualpui welfare committee khozol shuai tu jing mi teina ting pui te lumin kan lo ngai changa ti chuan Tualpui welfare Tualpui khotlang shuai tu te an lo thlenga tuna kan han soita khozol khotlang shuai tu te po kan lo an lo om khoma ti chuan chundar zun ni som le poruk chundar som le ni vel tang khan Tualpui khotlang shuai tu te le khozola khotlang shuai tu te chu joint meeting pu is chair lu nei na kan an nei ta a ti chuan Tualpui khotlang ai o an branch we me shuai tu te branch mi chi pi shuai tu te le an vc 10 thu te an soya chu tiang bokin khozol lama tangin joint vc chairman te tin nula lal him moin vanduaina hliama torna mun veng nei tu ju chi khozol vc4 president ten baka khozol group we me president ten hun an mang boka tiang chuan meeting import lang takin kan neya Tualpui atanga khotlang khoi tu te local hian ruam man na tlang pui an ron nei sa an hu dan len du dan le thil an thlir dan ten ron nei sa na chungin helaya khozol join vc te khozol group we me shuai tu te le khozol join we me shuai tu te ne na kan hanin biak athil kan an soi ho nu khan po ni sela nula lal himmoi kut tor chung chang a hian press release hisiam tha ni in an thria a ti chuan Tualpui khotlang ai o chuan press release siam than tiang chuan khozol join vc le group we me le join we me te ne na in beron tlang in Tualpui khotlang ina nula lal himmoi liam tor chung chang a hian thu chu an siam ta chung te po chu kan thlir howa tiang chuan in potlang takin kan soya thil omzia an hu dan le kan helai khozol khotlang o te point hu dan soya ta hian khozol join vc chuan nula lal himmoi kut tor chung chang a hian Tualpui khotlang shuai tu te hne na he vanduaina chung chang a hian khozol khomo mi pui ai o in khozol khotlang ai o in thu pa chona le nula lal himmoi dam lo engkol nan ti in cheng sing khat an pe a teng chuan in potlang takin Tualpui khotlang shuai tu te khozol khotlang ai o shuai tu te kan in koma ti chuan he min hnuai hian Tualpui khotlang shuai tu te hi khozol police station a te lengin sp te nen in potlang takin an thil mu le hriat dan le an hriat duang te vazo tin in koma tiang chuan hun an mang ani he mi chung chang a hian thil Tualpui welfare committee khozol la om te na kan han soi ve du chu khozol police te na he rong taka nula lal himmoi mechia chaklo zawk le ril ru tlem om nem zawk kut thak tu zon chua konga anin pek na hi a chuan om hlei kan thria a sp hovin zan tei rek a then te pe chu darli an tei war do tho ani ome chu tiang taka misual poisoi lo kut thak tu zon chua konga hian khozol police te an thokrim em a an hriat na zan thim hnuaia a kut thak tu hi hriat na tlem tak nia an ngai thei chunga tianga anan man chuak thei hi an fak om hle in kan hria a khozol sp le an hnuai tho zong zong khozol police station oc te le an tho pui dang zong zong te in pek na le an tho ra hi he mi konga hian mi pui te na zar kan zo hle in kan han hria a
hemizan hian khozol police te hian mu chuak lovin man chu lo sela chuan khotlanga buaina chuak pal thei thil ani lai kara kan police te in pe na len rim hriat na hi chuan om hlein kan sia hei hi soi mai chi ho lawa kan ngai hei hi soi war te po tu hlein kan sia tin chuan Tualpui welfare committee khozol chuan ngai dan kan neya chu nula lal him mo ni na lal dong liana kut ator chung changa Tualpui welfare committee khozol te na kan mu le kan sia dan tlang pui chu ani ole kha tiang kha Tualpui welfare lampang khozola omte ina an thil mu le hriat dan te le ma an lo lak dan te ania ti chuan khozol hi MHEP ang zong in han soi taila sub headquarter ina a op te kan han niveta a ti chuan an mei chiat pui te le an member te chunga hetiang rap thlak tak maya leilen na alo thleng hi tur thiam har an ti khop maya khozol MHEP sub headquarter ten enge thu le la an nei kha tuna hian in lo ngai thave le ang u kaming chu ke ram ding liani sub headquarter MHEP president khozol district kani a ti chuan hi tum ma hian milalal himmoi Vanduaina rap thak tak mai ato chung changa ke ni sub headquarter MHEP khozol tena kan theang to le kan phang to ka ma kan han lak chhun zom dan te tuna hi han tar lan katuma milalal himmoin har satna an to kan han shat tir hi har satna to hun Vanduaina ato hun hi ni som panga ni tlai kha ani ti kan sia a ti chuanin kan han siat ve chu ni som paruk zing thole zing dar riat bor vela khan kan group wai me president hian min ron phona har satna kan khotlanga a thlen dan te min ron siat tira ti chuan kan siat vele zu chi veng lampang a thil thleng ani awangin kan assistant secretary piro kimiral te ka phone ngala ti chuan in venga thil thleng ani a theyang angin chanchin lo shat chian tumla tiang chuan engtin nge OB te pawh kan in hmu khawm awangai dawn ve ka tia ani chuan theyang angin hma an la ngala ti chuan OB ten phone ten kan han in ron khawm ngal zunga duangin kan in be ngal theilowa signal te a that to lo wangin OB pawh kan in bekim mai theilowa nima sela kan theyang angin kan han in phone kwala tiang chuan PR siam nge tha in kan hria ngal ta a tiang chuan in mukhomin PR chu kan han siam ta a kan PR siam te chu kan chiar chuak chinanga mizo mei chen sui khom pol sub headquarters khozol press release kan member du tak nulalal himmoi kumsom ni apalal rem tluanga Tualpui branch chu ni som panga tharuk sang ni som ni zana khozola aron chol lok chungin anun na atana hlau thon khophiala alu le maya ngai sak atok hi sub headquarter MHEP khozol chuan shet tiamarsa kan ti in poi kan ti tak zedani nun rong taka kuthak tu hi man chua ana theiang bera shem na pek hi kan phut tlatani hetianga poi soilo kutha na ra thak tak thleng hi thleng to lo se tu nuwa chuan thleng to lo se kan du tak zetani ti in president keram ding liani secretary Zaisal nun sang iten ming kan saina tiang chuanin press release kan han siam ni a chuan chu mai chu kan du tok lova vo in ni ya vo in ni lai ni ani a vo in ni ya khan dam lo kan na sub headquarter mingin cheng sang ni kan han pe ve boka tiang chuan chung ba ka chuan engtin nge o kan member pui hi kan tran pui theyang atana thil tha kan ti theyang ti in ngai tuana kan han seng chhun zoma ta chuan district child protection office champhai lama
tiang hi eng thil nge meichhia te na har sat na an to hi ham that na te om thei reng em ti te zo fia na kan neya ti chuan an ni pon tha takin min lo dong songin Tualpui na om thei dan te min lo hrila tiang chuanin Tualpui MHEP lam hruai tu te pawh han hril hriat ngal an ni a Tualpui na om thei ang te Vanduaina an to awanga Tualpui na om thei ang te pe kan ni theina tura malak chhun zom zel hi kan tumani ti kha ka han tar lan thei ni mai sila a tha nge ole kha kan han hriat tak ang khan ha tiang kha MHEP sub headquarter khozol tena an thu le hla ania an malak tum dan te po kan han hreta chu ti chuan miswal kan ti to mai anga kut thak tu akha police te point rang taka jong chuakin an han man to ania kha miswal omna veng din thar veng branch way me lamten eng angin nge khotlang hriata thu le hla an nei te in clear ho le ila hey kan hriat lo hlanin kan branch OMA din thar branch OMA in poi kan lo khoi ya Tualpui Nula lal lun moi laka hei hi poi kan ti khop maya Mizorama kan chanchin te pawh puan chu an ni te hi poi kan ti ya kan Tualpui maya OMA den chenin ram ria duty te nena tholom te kan han khon khoma chung te hlan chuan OB samphai lama saphet puatara kan han kala chumi hlan chuan kan poi khoi thu hi kan lo ria ta kha ania poi kan ti khop maya emergency takin committee te kan han kowa hei hi laldong lian hi February ninga samhi samhi khan kan venga anon luta member fee le chet ni fan te po anon pe veya ma se OMA committee chuan eta apoi khoi te hi kan tuar thiam lowa thalo kan tia chu wang chuan chet ni fan apek te OMA member fee apek te nen lam hian pek let le vek turin committee chuan thu apa sia he thil seng hi poi kan ti ema wangin laldong lian a hian tun nuwa chuan zel atanga lo chuak le ani poin khozol din thar veng chung hi ron rap to lo turin committee chuan apa sia ni hei hi ti lo tin ngai po kan tumani ti chuan lalhun moi kan nan hian branch OMA chuan cheng sang thum kan han lan ve ani ole kha tiang kha lang sang sanga NGO tele mi sang tena he chianna rap thlak tak mai ti mai la Vanduaina rap thlak tak mai nula poi soi lo laka alo thlen ta ka wanga kan ril ruwa tho dan le kan chet lak dan tlang puite ania heng ba ka po hian Tualpui MHEP te point an lung oi lo thu te thu chu siamin an tar langa chuti rualin general headquarter MHEP bank te po athleng ani ti kan hria an ni point an lung oi lo thu le an tor pui thu te thu chu an siama khozol join VC te point dam lo tuam hlom na tur le thu pha choina atan te pon sum le pai te po Tualpui welfare an hlana ni ti te po kan han soilang tel duwa ti chuan he thil rap thlak tak mai thu deng khong tak mai namin han thong ta thut mai hi khozol khotlang ni te po aza thlak rum zong pon angai thei ome ti chuan kan hriat fo tak angin kumkal ta lama khan Tualpui laka khozol kan lo chepel to a tun truma he tiang thil an thleng non le te hi aza thlak ti zong poin soi taila aza thlak khop maya mual pho thlak Tualpui khotlang
laka po LR Vision ming po in ngai dam te kan han deal ni ta sela tualpui khotlang te po ina min hret thiam shama a khuwa ang zonga in ep mai lova thil ti sual tu man chua shrem hi thu nei tu te hian ti ngei sela ma lang ngei sela ti hi kan du tlang thawani ti kha kan thretlang in arin oma chu tiang tak tur chuan tang rual zo kila khuwa le khuwa in mu le ar mai lovila ti kha kan du dan ania ti chuan he thil lo thlen dan le chip chiar zo kha chu kan thlir chhun zom zel tur angai taila ti chuan kha kan han ngai thak le kan han hriat tak ang khan kha tiang kha adin hun ania ti chuan laldong lian le annu eli kan ti mai ro sang pui te in kara hian enge mo neu hi alo om ve to thin reng boka ti chuan tlai khat chu ni khat chu laldong lian hi a hriate nan soidanin tumbu khor turin a fe chuaka ti chuan alo ho kha so lai mamoi in den kan ti mai khozol le konzar khozol veng thar le konzar in kara mamoi in den gas agency chaka son a chola chu ta tang chuan anupui chu a phone a ti chuan anupui chu alo hau ngal bor bora ming che takin uire chhuwa ten a chhuwa mi pa te yom pui ani mo chu ti khati te po te thin rim takin alo an khumani amaro chu anupui chuan aril ru tur le khatiang zong kha ado na wang khan achunga kut thak mai du na thin lungte aneyang ti ringin chuan a ho santa an mani chen na in khozol din tharwenga an nu pareka an lua ina po chuan ho tamei lo chuan anu te in lama a ho tlang ta ni in soi ania ti chuan laldong liana han ho chuan anupui a om tak lo a chuan anupui chu zong chhun zomin kut thak ngei tumin hriam hreinen a che chuak ta ni in alang ani nima sela hemi chungchang a hian anupui hian thil le omzia le apasal mi zia te a hriat chian em awangin hemi zan hian an mani chen na ina po om lovin thian te na lo bi bo nge ti chuan tualpui atanga ron chuk thla chungte tlo tura dul te lama zin thla tur an nia chumi ina zanri an han eizo an han kal le mai tura khan ti chuan poi soilo zawk chuan kut pal alo turta poi kan ti khop maya emi chungchang a hian LR Vision chuan anu te phone mangin kan han belea ilo ngai thaleng u moi thung ten ni em ni eta khuzol tangin LR Vision atangin niamo kil ton arab sa kan serat tor pui khop mai sewa kil chuan engtin nge kha thil in han khiat danin nang mani ya in han don son dan la kha in han kita tualpui kan lai kan don son dan ma an bo tho di ha kan su ring ta chiang kwang lo deuh khan mo chuan he lam panga kan chhung te le khila ngai vai bor ve la mi kan chhung te ho ten chan chin te nin rol fil chiang ta tang cha police jok tak te khan min han bia mo dan kan khema lo pe la pan nge in triat tin kan sha thi darang ta be ni kan sha thi darang ta be ni elam bi sa kan riat Daria por velen yang. Kan do in vela sem sel sek to kan shat chuan. Ani tak tu. Chuan eng lo ron thuk thak dan kha to hui la rin an ron talep ni. Kale. Tong le ron khuai. Chian pa kan nau tho kan u nau pa nga nei ve thau mo. Ko te ang yang. Ani tak tu.
tuan dù sư deng là khan anon chen thata te ro ô chị đang khăn à pi tê na du tê rồi dính lắc rồi khăn nhá mà zin pi tu tê na khăn ăn coi ô thì mà mồi là khăn quan rồi cái số ra vàng khăn là pi tê khăn cho ấy về rồi thì ăn cái ya quan chú này ăn sẽ cầm bàn tay rồi lại ăn block lại mùi toàn nó đều tên thể đi ra vàng khăn thân này rồi lá kia lại khăn lâu bề tận này te chuan nangmani lama kha tikhan azan khan inon plan thave ngal cái đoạn plan sang hai là mà rồi chứ mà khác thì thế cái để thầy lâu ăn kia ăn mặn nó vàng ăn mà như bộ cần đồng thì lâu cái như chăn thì khăn SPR thế cái này một cái là mà để cái nó hoàn đều vàng khăn mà cái này chỉ cần gì thôi ta này chứ chuan nangmani kriat dana le police te ne kanga in hanผู้โดนดานาคาถ้าปุถาตัวแล้วต้องมาให้ใบดานาไล่ครับเอ็งกินไม่ดีโม่คือจะกันแบบนี้มันเหลาหัวชอบไปซื้อไว้เดี๋ยวนะคะชวนตัวน่ะเองอดินมุนเฮียนุลารุคมมาเตจูอเดียกเทียนเดียกเทียนตรอกมอเนี่ยค่ะตรงนั้นน่ะสักหกมั้ยอ่ะตรอกคนได้ตักตัวถ้าช่วงจนหาอะไรง่ายตินออกมาya ko kan torpi kaya aviso nang zo ko tang ang po kan ko lo ingar pop maya kaya kan hai ram pop te in ka lo tlang thak lo thei lo wa ni am don tak to na za thak khom wol fo te pon kan wol fo ya ni pakhata wa he ka yan ya ko le chu lo thi no apoi kan ti khop maya tu ti rol tuan ani enge ni nang mani khotlang ril ruwa hi rol te hi an muk ko lo mai an ko ho an rum ni e chiang ho ruak pe khan ni e ko lam tu chan lu ngoi lo ke pe ha kai man ni ya na lam pang le kan bo ro en mo ha kan boi le to ka mo enge ni in tlang wal te ril ru te hi ni ngo ti te ril ru hi na de ru ru lam pang pang kan sha pui na mo tlang sai tu chen se na lo in gan dai dan te ne wa man siam ten thiam moเนี่ยทิลเสียงแล้วว่าอินปูมิงเสียแต่เละเองมั้งมอยเราตะก็หันินปูนะแต่พออมปัลเทียตั้งใจต้องเต็มตัวมันอันนี้อะไรกันลองดูตัวอะไรคนพามิงเทียนี่ว่ากันหรอโอเลยค่ะตีจงค่ะตูนจุมาตัวปุยนุลาแล้วลิมโมยนะกุดปัลอัตอร์ซุงจางspecial report มังกันหันบีเจียนไทยแต่จู่อันนี้